Bung sawm pathumna feh kawnga thil mak chu tukha chu ka pu in kan haw dawn hnai tawh bawk a tiin an lo ah feh turin min sawm leh a, ni a sa thin bawk nen ka nupui leh fate chu kal lo mai turin ka ti a, keimah in an feh tur chu ka zui ve ta a ni. Ipte puiah chawlian leng lawng a funin kan ak a, chawhmeh nei ang ang nen ka pu chempui ka ken sak a. Ka puma sneaker var tial nen ka chhuak ve ta a ni. A hnuah ka hriat leh danin thenawmnu Pi Siami chuan nalh min ti deuh nge an khaw party hruaitute hmu turah min lo ngai ni awm e. Ka pute lo hi anni chuan hnai te an ti mai thin a, kei tan erawh zawng hnai te hi a ni ve thei mawlh lo. A remchang bawk a tiin ka motor in kan kal a, Kawng tha chin kan kal hnuah pawh kein darkar khat kan la kal tho nia. Tichuan kan chhuk ngar ngar hnu chuan hmun fai deuh tal hi lo awm a. Chhuk zawk mah nise ka chau viau tho mai a, chawlh ka rawt ta ngawt mai a. Tichuan ka han thu chu ka pu chuan thil mak ve tak kan awmna lai hmun chanchin vel chu min hrilh ta a ni. Chulai kan thutnaah chuan tun hma deuh khan thingtu luang lian zet mai hi a awm thin a. A len em avangin khawih chet theih a ni lo. Han kar chet hlek theih se lang chuan a thlang lawk kawr te ah chuan ta thlahin harsa taka kan a ngai lo tur hi a ni a. Mahse, mual zavat ah emaw pangpui eltliak a meuh pawhin an khawih sawn theih loh tur khawpa lian leh sei a ni awm e. Feh kal apiang ten a chungah chuangin an kan nitin mai thin a ni. Tukhat chu feh kal hmasa ten chu thingtuluang chu a bo daih thu an lo sawi a. Tichuan ka pu te chuan a hmun an va thleng ve a, a lo bo tak tak a. A awmna hmun, a awmna hnu hma vel chu a fai hun mai leh nghal a. A tawlh thla aniang tiin a thlang kawr te ruam zawng zawng chu an zuk en vel a, an hmu reng reng si lo. Mak an ti em em a, chutia zan khat thil thu a bo ta mai chu a ngaihna an hre lo hle a ni. An khua mite a han zawh kual ngial pawn a ngaihna reng reng hriat awm lo. Chulai kan thutna hmun ngei chu thingtuluang bohna hmun chu a ni. Tichuan kan kal leh ta a, an lo lu chu kan thleng a. A thlang deuhah chuan thlam chu a lo lang a. Mizo lo neih dan naupan lai atanga kan hriat vel kha a ni mai a. Chung bak chu hriatna kan nei thui vak lem lo. Kan hmu chiah chu ka lung a ti leng hle mai a. Tichuan ka phone ka phawrh a, thla te ka la mawlh mawlh a. FB vela feh ve e nuam hle mai han tih ve na tur te ka duh ve a ni. Tichuan lo luh dawnah sedan a lo awm a, a mau te ka han hawlh tlang zung zung a, kan lut ta a. An thlam ka han lut chiah chu rin loh tak maiin a lo hnawk ngei mai a. Thangte chuan ekhai aw va mak ve, thlam hi mamawh tute tan leh inhumhim nana hmang duh tan chuan tuman kan ui ngai lo. Mahse heti tak a hnawka kalsan hi a tha loin kan pipute duh loh zawng tak mai a nia. A mi zo lo hle mai a ti a. Tichuan thingthu darh ngei leh thil eina hnawk darh nuaih te chu kan tifai mawlh mawlh a. Tuisik te kan inzawh chuan an thlai awm ang ang te la khawm turin thlam kan chhuahsan ta a ni. Thlam atanga kan chhuak chiah chu kan chhak lawkah hian tawlawt sava a lo hram loh loh a. Vang lamah thangfen pa bawpin a lo chhawn ve zel bawk a. Kan naupan lai ka thian pa nen kan sava ve thin lai te mitthla a lo lang nghal uar uar a, ka lung a leng ta em em mai a. Bung sawm palina sava veh thu ka naupan zual deuh laia ka pi ho thingtlangah kan awm lai khan kan hna ber pakhat chu sava veh kha a ni mai a, tum khat chu ka pi te nen khaw pakhatah kan zin a, mipa naupang pakhat Fela, ka rualpui awm vel hian min rawn kawm chak em em mai a, ka pi te chuan inkawm rawh u an ti avangin hreh deuh mai ila kan inkawm ta a, an inah te kan kal a, keini mikhual zawk tih takah min lo duhsak dar thiam em em a, a nuam ka ti ta phian mai. Tichuan kan zin chhung zawng chu kan inkawm chu a ni ta ber a, Tukhat chu sava vehpuiah min sawm a, kei a them tlaw chi nia ka inhriat avang khan ka zuam lutuk lem lo, mahse min sawm ngut ngut mai si a, ka aw ve ta a. Saihlum tur tlak lei tha deuh mai lakna ka hria va la ang a ti a. Tuthlawh leh ip tekin kan tlan chhuak ta a, eng emaw zat kan la a, tichuan kan hawnpui a, tui nen kan chawk a, kan sawh ban a, saihlum chu kan hrual tan nghal ngat ngat mai a. Ani ai chuan hrual muang deuh mai ila, ka hrual mum zawk zel a, a tawpah ka han chhiar a, zahnih chuang hret kan lo hrual reng mai. Thlangra kan dah khat ṭun a, Kan thlen in te leikapuiah chuan kan pho nileng leh ta a. Ni a sa tha bawk a, a char kim hman tep a ni. Tichuan a char tha tha chu la in ipte ah kan ak a. Ka thianpa Zairu kherh pakhat ka hman sak a, sava veh tur chuan kan chhuak ta a ni. Hetih hun lai hi chuan sava veh leh ramsa pel te hi nun dan phum pangngai a la ni a. Ka pu ngei pawn in rawn hawn teuh dawn nia tiin min thlah nghe nghe a ni. Tichuan ramngaw chhung thui vak lo kan kal tihah chuan sava an awm tan a, a rem rem kha kan perh thla ve mai a, ka rinain ka lo perh thiam phian a, sava lian lo te te chu ka berh thla ve ta nual a, nuam ka ti ka ti ta phian mai. Kan kal zel a, ngawi renga kan awm dun lai chuan thlipui a lo thleng ta emaw tih tur khawp hian a rawn ri ta hum hum mai le. Kan hlau dun khawp mai a, kan hawi kan hawi a, thingkung leh hnah che em em pawh awm si lo. Mahse thlang lam khan hawi thla leh chiah chu ka pian a hnu lama ka vawi khat hmuhna ni turin kawl hawk rual hian lo thlawk hum hum mai chu lo niin mak ti tak chuan kan en reng a, kan thlang deuh zai hri kung lerah chuan an fu ta thup mai a, kei lah pek chuan veh thlak den den a perh kan tum nghal mai a, ka thianpa fela chuan e Perh fuh pawh ni la, a tla lo chiang ang chu. Eng atan mah a ngai lo ang, a lo ti bawk si a. Beidawng takin kawng sirah chuan fimkhur deuh tak hian kan thu a, kan en reng ringawt mai ni. Nakin deuhah chuan kan lam pan hian pa pakhat hi silai puiin a lo kal kan hmu ta hlauh mai a, rang lutukin kan va pan phei. Keiin ka pu ka pu ka tia, Ka thianpain Pathan Pathan a ti bawk a, a ni lah a lo phawk nasa mai, eng nge ni ta a lo ti vat a, tichuan kan thil hmuh chu kan hrilh ta a. Hnim buk phenah min bih ruk tir a, kan thlir ho vang vang a, amah Pathan a sawi dan chuan a chung sang bera fular khu a ral vengtu a ni a, tikhuan a dangin chaw an lo ei chhung zawng chu a lo veng ang. Hlauhawm a hmuh chuan a hram tuar ang a, chu chu a signal na a ni, an thlawk vek mai ang. Chuvangin lo beng chheng miah sung cheu a ti a, chet pawh kan che ngam tawh lo. Tichuan Pathana chuan a veh thla ta a, a fimkhur ngang mai. Mahse a sawi ang tak tak khan an ral veng tupa kha a hram ta tuar mai a, chu veleh an thlawk ta vek mai a, kan va han ui teh reng e aw. Tun hnu hian hmuh tur an vang tawh si a, lung a ti leng vawng vawng a ni.